Aw Lalpa engkim siamtu zainah nang kan chak fakin kan chawimawi leh thei che a. Lalpa inpawl hun tha tak mai te Lalpa kan nei leh kan lawm em em a hnen lawmthu kan sawi e. Tam tak erawh chu sawmna pawh an ngaithla lem lo. Phone ringawt buaipui te pawh an awm. Lalpa heng hnenah te pawh hian i thu chu lo thleng sela, nangmah fak chakna te, nangmah duhna tak tak an neih theihna tur chen an an neih theihna tur tana an tan kan rawn tawngtai sak e. Keini helai lo inkhawm te pawh hi kan fel vang te leh kan that vang leh kan famkim vang a ni reng reng lo. Lalpa, a mawi chu Lalpa nang fak leh chawimawi che kan duh kan chawimawi che ni. Lalpa khawitin Lalpa kan hnenah awm leh la, i thu te rawn puang chhuak leh la, khawngaih takin kan inkhawmin min kaihruai min awmpui leh turin i malsawmna Isu Krista hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Chanchin tha Luka ziak bunga changana ka chhiar anga remchan lai kan tawp mai dawn nia. Tin, Simon Simona hnenah, Zirtirtu rim takin zankhua in kan bei a, engmah kan man lo va, nimahsela i thuin len te kan deng leh ange, a ti a, a chhang a. Tih thleng ni sela, Pathian thu kan chhiar tak ti Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thupuiah chuan li thuk lam panin i len deng rawh tih kan hmang dawn a ni. Hei nia thahnem ngai takin inchung te inhnuai te kan han sawm chu a, amaherawhchu chu zainah hian heta in lo kal hian in taksa a chauh phah in ka ring lo va, Pathianin a ti chak chuan ka ring zawk a ni. Zainain thupuia kan hman kha li thuk lam pawn lian deng rawh tih a ni a, Zainah hian mahnia pawh Lalpa kan inkhawm tawh a, Karmasa pawh kan inkhawm tawh a, Lalpa keimah danglamna a thleng bawk si lova in ti mai thei ni tam tak chuan. Amaw chu Petera pawh kha len a den khan Zankhua in a deng a, a man lo. Mahse Isua'n deng tur a tih chuan a len an den khan sangha tam tak an man a ni tih kan hria a. Chutiang chuan Isua Krista avangin zanin chu kan inkhawm leh tiang. Isua Krista avang zawkin kan tawngtai leh tiang. Isua Krista avang zawh hnehna kan puang tiang kan tiin man tur kan lo nei thin zawk a ni. Vei leh khata man tum ringawt pawh a ni lo. A tha lam zar kawng zawh leh a chhe lam zar kawng zawh awm a, hei a hnam dang a ringtu sakhua dang ringtu Kristian kan nia Kristian lo te pawh sakhua nei vek an hria a, a tha lam zarin kawng an zawh a ni. Thil tha tih avanga vanram lut tur chu ni ta sela ila, keini ai mai hnam dang ho hi vanram an luh tam ka ring. Thil tha en ti em em a ni. Vai fel tak tak phei chu kan tan hian maw kan ai hian thih an ngam. Chuti khawp chuan rinawm chu an rinawm a ni. Mahse keini Isua Krista ringte chu kan rinawm lo em em khan an tawngtai a. Uar din i nih ni thum na kar khat kar i a, a peih dawn thla thum thla li te pawh ni ang. Tawng mawi lu ni se tam zawk ah. An ti luai a, an duh ang an hmuh loh khan an da leh mai zel a. Kan thinu pakhat pawh a hming chu ka sawi lo ang. A tawngtai runpui TKP an neih lai an harh tha em em an tawngtai vei pap pap a. Thiannu chu tha hle mai a, ka va tluk lo em ka ti rilru a. Chuan a a thla leh leh pek kan inhmu leh a ni thiannu tawngtai lam te a thil hlui nih kha tiang chu sawi duh mit ti ta daih mai a ni. A va han rei lo thin em kan harh chiah. Sangha man tur chuan rim taka thawh a ngai a, teimak a ngai a, thangchep sazu kam te pawimawh an vel that chuan a awk a te kha an lak zel an kam leh zel khan chuan an man teuh thin chutiang chiah chuan Pathian tih pawh a chhiar tam apiang a zir peih apiang a ko tam apiang in Lalpa rinawmna ang hre thin Ven phei chu ka chau deuh ni kan naute chhuak tur pawh ka thlah peih lo a. Zan hmasa ah khan kan mu tha lo em em mai a, mut that ni kan nei ngai lo a ni. Hetlai ah hei kan thiannu te chuan an hre hman lo ngai lai an lo in lo luh hma te pawh khan thi lek lek kha kan uat ah khan awm a, zan li zan nga zan ruk vel ang kha mut that mumal kha kan nei lo a ni dik chiah chuan kan harh reng A damlo ai mah kha damlo awmpui tute kha keini a damlo ai mah khan an mutui zawk a ni. Chu kan pu boral pawh khan an hre lo a, a damlo awmpui tute chuan a boral lo, an sawn chhuak alo te an ti mai mai. Keini a damlo kha chu kan harh kur khatiang khan mahse zan khat mah ka chauh luat lutuk vang ka nat avang te pawh hian Pathian biak ka thuh ngai lo. Hei ka lo kal maw pawh na chhawn a ka dil a ka ei a hei a a inziak pawh a la reh lawng tih ang vel kan lo kal a ni a hei kan dawt ka sawi lo kan thian nun hre chiang khawp maw hei na reng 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 mai ni ka phing hi vei nga an zei tawh avangin infection hi a awm a chu chuan hei zun siang te kan vuah avangin an a amah chu zainah hian lituk lam pawh i len deng rawh a ti Uatah khan awmin thu ringawt ila phone khawih ila Pathian thu sawi sawi ila amah be si lo la eng nge awmzia awm ang. Chu lo chuan Zainai la lo kal te kan tam lo in ti mai thei mahse kan tam kan ti tih ang. Kan lam atang hi an chak ni. Khan Invai news ka nei chuan ni zan zan lai khan ni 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 zan aw zan lai khan lir nghing te an ti a ni. Chuan ah Mizoram khua khaw pakhatah khan bomb a puah thu te an lo sawi a ni. Enge kan tawng zel dawn? Enge kan mah thleng dawn? Lituk lam pain len kan deng em? Tawngtai kan uar sauh nge a hming a mawi chin kan tawngtai? A hming a Kristian ni chauh te kha lo sim ula tak tak ni turin lo inpe rawh u. Lem chang nun hi Mizoram hi kan tam em em mai ni. Thu tha tak tak kan sawi na chiah ka lo kal hma kha hei kan pi pakhat kha sawm a pakhat kha umm pawnah sawn lo thu deng deng mai ka pi inkhawm ila ka ti. Min chhang dawn maw ka ti min chhan a khan phone kha min biak sawn daih mai e khai aw ka ti a ka inthlahrung khawp mai ni thahnem ngaih la tukah pawhin mi pui kan sawi palh ang a tih te ka hlau a ni amaherawhchu chu sawm kha chu kan hna a ni bawk si a kan sawm anga kan hrilh anga an lo kal luhin chuan an thu ni mai a amaherawhchu chu zain la lo kal te chuan lithuk lam panin Isua hmingin Lal Isua Krista hmingin in tawngtai leh tih ang u. Lal Isua Krista mingin kan ram a dam nan i dil ti ang u. Lal Isua Krista mingin Bible te pawh i chhiar zel ang u. Isua Krista mingin thil tha i ti ang u chutah chuan man tur kan hmu ang. Zainah hian beidawng dawn ila beidawng tur ni. Hei kan thian nu in si ka lo fiam a. Ni thum lek kan awm pawn kei chu kan ning a nia ti e ka ti ka rilru ka awm zat hi chu awm se chuan aw an thi thei hial ang a ka ti a. Thluak te pawh hi keh vek tawh mai thin rawh. A ninawm a ni. A ninawm zawng chuan. Dam Mizoramah hian damdawiin awm record break hi tunge awm ang aw ka ti kei tih loh hi chu an van viau hi ka ring a ni an zawk ta ila kum nga awm pawh hi an vang mai thei tawh kei chu thangkhat lian deuh mak hi kan awm tawh a ni ti ve khang lang ila kan naute ka damdawi in luh hma a luh hnu apiang te pawh maw nurse training te an awm leh tawh a nia. Lo dam ta ila kum 20 chhung khan enge ka ti ang aw hna thawk ta ila sum pawh ka inkhawl ve teuh manin ka ring thil tam tak ka ti ang mahse kum 20 kawm hian maw a nuam ringawt a hrehawm tam tai ka pal ta natna khawsik reh theih loh te zei ngai te a chang chuan luhai a tluk tawp chang te a chang chuan BP sang lutuk a awm chang te chutiang chu ka nei ve nuam sa tak hian Lalpa run ka bawm lo amaw chu lituk lam pan nen ka den na chhan chu maw leiah ka nuam lo a vanramah tal chuan dam ka tum a ni ka thianpa che theih lo awm ve a ni. Min lo phone challenging ka pe thianpa leiah chuan mite in kein kan kal thei lo amaherawh chu keini erawh chuan vanramah tal chuan kein kal tum ve ang aw tih challenging ka pe mu chung te khan zu in thin mahse tunah chuan tawngtai na te ania khang tiang thil engmah kha ti ngai tawh ka fuih nasa a ni. Mizoram ah hian distable hi an tam lutuk mahse Mizoram distable tam tak zia tunge rawng wheelchair a thu chunga rawng bawl awm hriat in nei em? Ka theihna chhan chu maw keima fel vang leh ka that vang ni lovin Pathian ka beisei a chak lo tak chung pawn Damlo awmpui tua maw, damlo te maw, thlarau bo an awm ta chu te chua, chung chu ka lo man ve thei tak mi ah tiin chak lo tak chuin len te chu ka deng hram hram a ni. Helai inkhawm hi ka buatsaih hram hram a ni. Kum 11 zainah hian helai ka rawngbawlna a ni ta. Zan tin kum 11 in thei ve ngem in pek a ngai khawp mai. Tin teima ka ngai tuar chhel a ngai bawk. A chang chuan kan inkhawm kal tur te erawh damlo leh awmpui tur thenkhat te pawhin min nuih thin a chang chang chuan. Mahse min nuih te hian maw min mamawh leh tho a tawpah chuan maw min tawngtai te an ti leh tho. Damdawiina rawngbâwl phei chu maw dam te zing rawngbâwl ang a hahthlak a nia. Sawm kual a ngai a then peih lo hmel deuh mai a hmuh phei chu hrehawm thin keimahni tanah hian maw. A then an phur em em laiin then bak hlak ka min chhang te an awm a then chu tikhan mi rilru ang lo chi hrang hrang kan nia a dawh thei a ngai thin khawp mai a Kristian a Pathian hi chu ring lo a chhan bawi bawi tur hi ka ngah khawp mai mahse ka ngawi tawp zel chu chu ringtu nun a ni. Bligrama te pawh an ropui em em rualin maw arsa tam tak an tawk ve. Nika Cruz-a te pawh arsa tam tak an tawk ve. Rawngbâwl tur arsa an tawk lo hi chuan awm ka ring miah lo, sawisel tawk lo ten awm ka ring lo. Nutling pui pui, upa pui pui te pawh hi Pathian an duh tura ka ngaih te pawh hi maw mak deuh ni. YouTube-ah chimi chi i hria em? Inthlan dawnah phei kha chuan maw inkhawm tur hi kan hmu zo lo reng. Politics chanchin ngawt an ngaihtuah a, an campaign a maw? Ka hriat pakhat phei kha chu maw a dam lo a an party a chak hma kha chu a dam lo an party an chak che kha chu a dam vek. Damna kan zawnna te an ang lo thin hi ka ti. Kei chu MLA ah te pawh hei tunah te pawh hmelhriat te pawh ka nei ve mahse engmah ka beisei ngai lo ka sawi ngai bawk lo sawi pawh ka tum lo lei hi ka ram lo ka tih tur chu Lalpa thuhrilh leh thlarau bo te kawng dik an zawh theih nan hruai hi a ni politics hi ka tuipui ve vak lo. A tha chu tha ka ti a, tha lo chu tha lo a ni. Hei tunah te pawh health care system an tia midang tam tak chu nen hlawk an hmanpui kei chu ka hmang thei lo. Golden card te pawh tam tak chuan an hmang thei a kei chuan ka hmang thei lo ka nei ve reng thung rih ina. Mahse Lalpan mi ngei tuang tih ka rilru a lang. Amah chu ring la, amah na ti vek ang. Lituk lam pana Lalpa minga inkhawm ka kai hruai a, ama rawn ka bawk hram hram chuan enga ti nge khi ka ni a ngawih reng ang le ka ti, a la tawng ang. A thu neih na pawh i la lan tir ang tih ka ring tlat. Zain inpek hi pawimawh khawpin ka hria. Kan ram kan Zoram chhungkua hi chhungkua hi kan hlim em? Kan inchhungkhurah Pathian a cheng em? Isua chuan lam kan siam kan siam chhan hian nakinah chuan lam min siam chhan ve mai luang maw? A hlawm khawp mai. Kan taksa na dam nan dam daih kan na chuan kan Lal Isua chu i dam nan ka dam nan na chhawk na pakhat mah ei lo petu pawh a nei lo ka tui ha le tih pawn intirtu pawh a nei lo. Cross tak a put a ka damna tura i damna tura a put te kha kan ngaihtuah te kan nai kan hmu lian em em a kan harsat te kan hmu lian a Isua san hi kan thlir ngai lo alawm. Lal Isua san te a hrawm tan ka thlir in maw chhuan lam siam san thei kan ni lo kan tlawm ngawih ngawih mai ni. Lalpa kan hmuh che kan hriat chian chuan maw amah fak loin kan awm thei lo. Lalpa fak i chak vak lo a, Lalpa nih tawngtai i chak vak inkhawm te i peih vak lo chuan Lalpa i la hre chiang tawk lo a ni mai. Hre chiang in tih mah la hre chiang tawk lo ka ti tho ang che. Lalpa i min kan hriat chian a, kan hmangaih tak tak chuan amah fak lo awm te har kan thi. Na tak tak dam lo tho thei lo te an awm thenkhat chu kal thei reng. Mahse Pathian lam zawng chuang si lo. Min lo inkhawm kep mai rawh aw, min lo tawngtai kep rawh tih ringawt a lungawi hi Mizo chu kan tam em em. Kristian kan intih Pathian thu awi tak hi kan inti ngam fak em tih hi Pathian hi min zawt ta sin tih kan chhan ang aw ka ti. I Kristiana khan a tak ram thlen loin min zui a, lithuk lam pawn len i deng duh si lo a, thlarau bo engzah nge i lo hruai ve, na chung chuin ka tan ve engzah nge i lo kal, ka inah i lo kal em, i natna nge i hmuh len keimah. I duhnaah chuan i dam tho si a, min ti ta se. Tih te ka ngaihtuah thin chuvang chuan kei chu Lalpa fak lun ka awm lo thei lo midang chu ka sawi ka nunah a ni. Kei chu Lalpa ka fak ka chawimawi ka na tih a dam thinin ka hria. Lalpa ka fak hian lawmna min siam a, beiseina thar min siam a. Lithuk lam pana Peteran Isua hminga len deng khan Lal Isua Krista hming tak takin helai inkhawm hi ka kaihruai ve tak tak a ni. Ropui ka tum lo, lar ka tum lo, mi hian min fak se tih ka tum lo. Min fak lo mah se, min chawimawi lo mah se, Lalpa mi hriat ka chuan ka lungawi em em a ni. Chuvang chuan zain lo inkhawm te leh YouTube la lo ngaithlatu te, Peteran thuawi taka Isua hminga len deng khan thuawi takin Isua Krista chanchin tha hi kan phak leh kan thiam tawkin i hrilhin i pung chhuak theuh ang u tiin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. Tawngtai lawk ang. Aw Lalpai thu tawi te kan puan chhuah tak leh kan sawi tak te famkim lo hle mai. Petera chuan zankhua a len a den pawn man tur a hmu lo mahse i thu in li thuk lam pan a len an den chuan a man teuh a ni. I thu zawk a inkhawm te kan kal hram hram a, i thu zawk a kan Bible te kan chhiar hram hram a, i thu zawk a Lalpa hmelma te kan hmai kan tawngtai theihna turin Lalpa min tanpui ang che. Thlarau bo man tuah min siam ve la, khawngaih takin zainah hian i thu kan sawi tak kan puan chhuah te a fiamkim lo hle mai. A ngaithla tu lo thlir tu ten kan lo hlawkpui theuh theih nan mal min sawmsak turin Isua Krista hming i hnenah kan rawn dil e. Amen.